Pathian Samsuih Bungngana Chawngbuanga chu an khaw tlangval thenkhat nen sipaia tang turin Aizawl panin an chhuak a, sipai lakna hmun Bawrhsap pisa ah chuan an inentir a, August ni li 1941 ni takin Ruangla sipaiah chuan a tang ve ta a, Chawngbuanga sipai tang ta chu Zatluanga lawmah a tla a, a tleirawl chhuah tirh atanga Chhingi lo ngaizawng ve thin a ni a, Chhingi chu Chawngbuanga'n a kawm ve a kawm ve tak a chinah tluk lova inhriat avangin a ngaihsak ngam ta vak lo va. Chutia sipaia a kal tak avang chuan neih ve theih mai a beisei a, ni khat chu a hnenah, Chhingi, kan lo leng dawn a nia, engtin nge i ngaih? tiin a zawt a. Nula hawihhawm tih dan pangaiin Keia thu a ni nang, ka nu leh pa ni thu thu niang chu, tiin a chhang mai a. Chutih lai chuan nula ten tlangval an zahin an lakah an hawihhawm em em a, tumah an be chhe ngai lo. Tlangval ho chu khawchhu khai dingtu leh rethei mang ang te tawng chhan leh tungnungtu ber an ni a, nula Huat thla la deuh te phei chuan tlangval lawm lawm tur pawh an hmu zo ngai lo hial a, an huat zawng tak lo sawi an awm chang te hian an thiante hnenah an sawi a, an inpun khawm a, an au khum chiam thin. A chang phei chuan an do rawn a, an inah tlangval rual lutin an lungawi lohna an hrilh a, an chhuah pahin an kailawn thing te chu an pu darh vek thin a, an duh loh zawng te chu an ti hreawm thei hle. thin a ni. Chuvangin nula ten tlangval tu pawh an huat zawng tak pawh ni sela an ti che ngam ngai lo va, an inleng apiang tha takin an lo be thin a ni. Thanchhingi tawngkam tha chu umin Zatluanga'n palai a tir ta a, a palai te chu zanriah ei khamah Chhingi te inah an va kal a, Chhingi pa a lo chhuak hman tawh a, a nu in tikhan lo leng thu ula, naupang tirh tur an awm si lo va, ka va ko ang e, Sahdal Thangkampui atan lut a pa. Ka va sawm teh ang a ti a nih kha mawle a ti a, a ko turin a chhuak ta nghal a, Luta pa chu Zawlbuk ah alo kal a lo kal tawh avangin Thansingi pa chuan Zawlbuk lamah chuan a um zui zel a, Thansingi nu chuan Zawlbuk kawtah naupang pakhat khuang kungah a hmu a, Zawlbuk a Thansingi pa awm ko turin a tir a, mahse khuang kungan a duh lo va, Sahdal tih hi chu thang chi khat Mizo thang chi khat. Eh a ni mai a kha kha chu sava man nan tena an hman thin kha a ni. Thanchhingi nu inkhuang kungah a be lai chu an bula tlangval leng tur kal chuan a an hria a, Thanghliran ka pi enge ni ta tiin a zawt a, eng dang mah ni lo ve Thanchhingi pa kovah khuang kungah hi ka tir a, a duh lo va midang ka hmu si lo va a ti a, Thanhlira Thian Zakhuma chuan, Keiman ka va kohsak ang che a ti a, a kal ta nghal a. Khuang kung, lo kal teh, engah nge tirh i hnial mai, i zak chai lawm ni, i duh leh nangmah va ko ta che te i han ti leh nghal a. Hmeichhia reng reng Zawlbuk chhunga luh ngai pawh em ni, i sual em mai, tun hnuah ti leh teh hlek kan vel hrep mai tur che nia tiin Thanhliran khuang kungah a hau a, naktuk zanah naupang ho inzawh chhuah Tih eh inzawh chhuah tir ang zilh an ngai nih hi an ti a, an lenna tur lam panin an kal ta a. A tuk zanah chuan thingnawi fawm naupang zawng zawng an koh khawm vek a, chu chu inzawh chhuak an ti a. An inzawh chhuah dawn chuan thingnawi fawm ho ten Zawlbuk vela naupang pathum emaw an hmuh apiang hnenah inzawh chhuak rawh u an ti a tichuan chung naupang te chuan an auh phak apiang an au a, an inzawh chhuak e. Han au chhawm zel rawh u an ti a tichuan an in au chhawng zel a, a khaw pum naupang zawng zawng chu an kal khawm vek thin a ni. Zawlbuk kawtah chuan naupang ho chu an tlar kual pup mai a, a laiah hotute an awm a, naupang ho chu thingnawi an keuh leh keuh loh a mal te a mal malin an zawt chhuak vek a, tunge i keuh hmu tiin an zawt zel a, an keuh lai chu hmutu thuhretu an awm ngei tur a ni. Ngawi renga keuh mai lovin a keuh. A keuh laia a bula awm hnenah hei aw tiin hriatpuitu an siam zel thin. Zan khat chauh pawh keuh lo lo awm ta sela, zan khat ta keuh tur fawm thum vel leh thum emaw an chawi tir a, chu chu hremna a ni a, vawi an ti. Chumi zanah chuan thingnawi an keuh leh keuh loh an zawh chhuak vek hnuah naupang ho chu an zilh a, thu tha tak tak an hrilh a, tleirawl nula rimin in lehna nu leh pa te in zah lo deuh A nih, a ni ang, sawi thawm kan hria a ni. Fiamtu thawh tawk te inhre tur a ni a, in bengchheng lutuk tur a ni lo. Mi thenkhat in lenna ah nu leh pa mit mei veng lovin kumpui lamah te in duh duhin in thu mai mai a ni an tih kha hnathawh tul lai a nih hi rei lutuk leng suh u. Kumpui kha Nu leh pa te mutna bik a ni a, an tlangval te nula te an mutna chu khum ai kan tih a kan sawi tawh kha. Naupang thenkhat in thing nawi tel a te lutuk tleirawl thenkhat heng Thangzual tih ang pawl hi in thing nawi telin naupang fawm tir thing nawi pawh a tia lo. Mahni phu tawk ang zelin in ti lian tur a ni. Tin, kawngpui dung hi kan inkhawlai nuam lai ber a ni a, fai takin mahni chan theuh phiah tur a ni. Aia upa te tirh inhnial tur a ni lo. Khuangkungah awm em? A laiah hian lo chhuak rawh se. An rawn kai chhuak a, nizanah nu pakhatin Zawlbuk chhunga an pa ko vah a tir a, zuk duh chaih lo va mawle, i duh leh nangman ko rawh a tihsan mai leh nghal a, i zakem khuangkung, i sim ang em? I sim loh zawngin kan zih kan sih sawi ang che, mi dang pawhin hre rawh u, ai upa te tirh inhnial tur a ni lo, mahni inah theihtawp chhuahin inchhungte intanpui bawk tur a ni, hmeichhe naupang infiam lai an inkhawh bah an inkawi bah lai te in ti buai tur a ni lo. Dam loa thingnawi in keuh thei dawn loh chuan in thiante hnenah chiang takin in sawi tur a ni a, mi in chah loh chuan na mah ula in vawi tho tho ang, mi huan thei rah ruk ching suh u in hria em tiin tlangval ho chuan naupang sual apiang an zilh ha va, a sual bik te phei chu an hrem thin. Naupang ho te zirtira kaihhruai kaihhruai Tha zotu, khawtlang nun vawng feltu leh hlauhawm apianga hmatawnga midangte tanpui nana an nunna an nunna hial pawh chan ngam an ni a. Tlangval ho chu tlangval ho thu a nih chuan lal leh upa te pawhin an hnial ngai lo va. Tin, khawtlang tan Zawlbuk chu a pawimawh em em a, tlangval thingnawi tlangval thingnawi awl chin chu tu pawh Zawlbuk kah chuan an riak ngei tur a ni. Chhiatni thatni ah val upa in thu an nei a, in. Thu rual takin engkim an ti ho thin a ni. A tuk zingah chuan tukṭhuan ei laiin Thanchhingi te chhung an inrawn a, a pa in, Nizanah khan inleng kan nei a, engtin nge kan ti ang? Zatluanga te an lo leng a nih kha, Chhingi i nei duh ang em? ti a. Thanchhingi chu tawng tum lo ni awm takin a ngawi reng a, nakinah chuan ka pa in thu thu a niang chu. Ka ngaihdan chuan ka la naupang em mai, tunah pasal ka neih chuan ka naute thawmhnaw thawk thei an la awm si lo, in ra thei lutuk ang, mahse in thu thu aniang chu tiin aw dam takin a pa a chhang a, i duh lohnaah chuan tu lakah mah tirh luih che kan tum lo ve, i thu thu a ni mai, amah erawh chu nula te in lo ni ve ta a, fel takin awm ang che, nulat lai hian Fel taka awm tur a ni. Tha takin inleng te bial a, zuam awm turin an awm ngai lo a nia. Nula tan chuan fimkhur a ngai viau a vih zuk nia tiin a pa in aw dam duaiin a duh zawng a hrilh a. Pasal neih a la hun lem lo va, an inchhung khawsakin a la zir loh hi. Kan inchhung khawsakin a la zir loh hi tha takin awm phawt mai ila, kan chhiat kan thatin tum tawk an bo bik ngai lo ve, a nu in a lo ti ve bawk a, chu chu an chhung thutlukna a ni ta, Thanchhingin pasal a nei rih lo vang. A zan leh ah chuan palai an lo kal leh a, tha takin an inbia a, a kal a naupang deuh e a ti a nih awm hi maw tiin an lo chhang a, palai te chuan in nula biak thu ah chuan An nula biak thu ah chuan an hlawhchham chiang hle a ni tih an hrethiam a, beidawng takin an kir leh ta a ni. Kaka bungana zawng a ni a, ka tlai khan thu harsa leh eng eng emaw awmin in hria em? Ahh awm vak pawn ka hre lo a, a har tur deuh kha chu ka rawn sawi tawh a, kha kha bungana kha zawng kha a ni e. Pathian samsuih bungrukna Chawngbuanga chu an hmunpui Lucknow khua rei fe a awm a, chuta awm chhung chuan lehkha thawn tam fe a ziak hman a, a lehkha hmasa ber Thanchhingin a hmuh zan chuan a lawm em em a, a rilru ah tun hma lama a la hriat ngai loh thil danglam deuh tak hriat thar nei niin a inhria a, vawi tam fe a chhiar nawn a, a nu hnenah Ka nu, u Chawngbuanga lehkha ka hmu a, i nu leh i pa te kha chibai min han buk ang che, ka dam zel e tih lo hrilh ang che a ti asin a ti a, a nu chuan a nih tak chu hun remchangah i la chah i la chhang ve dawn nia a ti a, chhingin i rilru a hlim hle a, Thanchhingi tan lehkha thawn ziakna hun remchang a vang em em a, zing khawvar tirh a tho va, buh hak a lawk a, buh a deng a, a den zawh veleh chaw ei a siam thuai thuai a, muangchang lo takin tukthuan An han ei a, an ei kam veleh chaw a fun a, feh turin a insiam nghal a, nilengin lovahna a va thawk a, tlaiah a lo haw a, thim dawnah in a thleng a, zanriah an han ei a, an khamah vawk chaw chhum a tul a, mui a la a, la a kai a, vawk chaw chhum chu a vil pah zel a, rei vak lovah inleng ho an lo thleng a, zanlai thleng dawn dawnin an. an han meng leh a, a hnathawh laklawh pawh sawi lovin a inleng te chuan lehkha zialah an lo tir chhen a, inleng an haw a, reilo te chauh mut hahdamna hun a nei a, a tihdan pangai ang bawkin a tuk vat rian ah puh deng turin a tho leh thin a ni. Chu chu thintlang lo nei mi nula te khawsak dan a ni a, Pathianni ah lah inkhawmna tam tak, a kar lak inkhawmna hun a khat tlat nen nula tan chuan lehkha thawn ziakna hun remchang hi a awm mawlh. lo a ni. Khalai paragraph kha ah Thanchhingi ah chanchin beh chhanin eh thintlang nula te khawsak dan han ziak teh han sawi teh tih chuan khami kha a tih ai khan an an tiin belh ang a kha kha inziak mai ang. Lehkha thawn ziakna hun remchang a nei lo tih a nu in a hriatthiam pui a, inrini a lo thlenin feh lova innghak turin a ti a, chumi ni chuan Thanchhingin a lehkha thawn chhungun thluk takin a ziak thei ta chauh a ni. Lucknow khua a rei fe an awm hnuin Chawngbuanga te chuan ral ram an pan a, Burma ram chhim lamah Singapore khuaah an awm ta a. Chuta tang chuan a thiante lehkha a thawn leh a, a awmna an awmna hmun ral muan loh zia tih a hrilh a. An kohhran upa Thangliana pawh lehkha a thawn a, Inrini zan tawngtai inkhawm a tawngtai sak turin a chah a. A chah ang ngeiin a lehkha an hmuh hnu Inrini zan hmasa berah chuan kohhran hovin an tawngtai sak ta a. Japan chu an chak khawp mai a, kan chak siam tuna Thailand ram zawng zawng an la zo tawh a, Singapore leh Burma hi an hma bak chu a ni tawh mai. An inchhek nasat zia enin an an huphurh awm hle mai. Nula te nen khan min lo tawngtai sak ang che u tiin a thianpa Lianvela hnenah lehkha a thawn bawk a. Chawngvawnga sipai Lo haw hunah Rengpui nen an innei dawn tih thawm mi sawi a hriat avangin Thanchhingi rilru chu a nuam lo em em a, chumi hnuah chuan Chawngbuanga hnenah lehkha a lo thawn tawh a, Lianvela te lehkha a lo thlen rual chuan Thanchhingi pawhin lehkha a hmu a, rinawm takin lo awm rawh ka tih che kha, chu lo chu thu dang engmah ka nei lo, ka awm loh hlanin ka chanchin eng ang pawhin miten lo sawi mahsela keimah Keimah atanga i hriat ngat a nih loh chuan lo ring duh suh ang che tiin a rawn thlamuan a, chuta chinah chuan a lehkha an hmu leh a hmu leh ta lo vang vang a, a lehkha hnung ber a ziak ni chu January 14 sangkhat zakua 42 a ni. January thla tunlai chanchinbu a lo chhuak a, chutah chuan thuthar danglam tak a lo chuang a, Japan in Singapore khawpui a la ta, tangrual sipai tam tak an thi a, tam tak chu A nunga man an ni tih thu a awm a, chumi thu an chhiar lai chuan Rengpui hmai chu a sen awp awp a, pa ho thukhawm chuan Chawngbuanga ngaihtuah awmzia an sawi zuih bawk a, Rengpui rilru chu a hrehawm em em a, Chawngbuanga a thi nge Japan-in an man, chanchin buin engmah a sawi tel si lo. Thla khat lai a ral hnu pawh chuan chanchin danglam engmah an hre lo, an hre theih chuang lo va, a chhungte an beidawng a, a thiante an mang em em a, a nu phei chuan. Hmuh leh reng a inbeisei tawh lova a tap a tap thin a, nikhat chu Burma sipai lo tlanchhia lunglei lam pan turin Aikunga thlamah chaw a fak a, Aikunga te chuan indona chanchin te an zawt a, Singapore khawpui khawpui a awm a ni a, an awmna chu Japan in an rawn la ta mai a, a vanneih a siamin mi panga nen an lo tlan chhuak thei hlauh. a nih tih thu a sawi a, ruangah sipai chu tumah chhuak an awm lova an thi vek a nih ka ring tih thu a sawi bawk a. Chu thu chu Aikunga leh a lo feh tlangval ho chuan an hriat atangin Chawngbuangah a thi ta ngei niin an ring a, pui an ti em em a, khawchhunga a rik chhuah lehna ah chuan Chawngbuanga te pawl chu tumah dam chhuak awm lovin an ti fai vek a ni awm e tia sawi a lo ni leh ta a, khua a lo thim fel a lo thim fel. A la thim fel meuh lova, Thansingi chuan zanriah chaw ei a siam a, chaw a lo khawrh lai takin a nau Lalhminga kha hmanhmawh takin a lo lut a, Ka nu U Chawngbuanga Chawngbuanga ralin an kap hlum a, a chhunga tunah sawn an tap an tap mai tiin Makpa hual Chawngbuanga a thih thu a rawn sawi a, Thansingi tan insum zawh rual a ni ta lo awi a ti a, khumah a bawk. Chho thlawrh a, a tap khur ta char char mai a, tumah chu ei thei reng an awm ta lo. Chhingi insum deuh rawh khai, nula i nih hi miin an hria ang che tiin a nun a thlem a, mahse Chhingi lungchhia chu chutin maia thlem daih chi a ni lo, a na em? Zankhuain chhin khat te pawh a chhing lo va, Chawngbuanga thu chah zawng zawng te kha a han ngaihtuah nawn leh thin a, thu thi mai mai a lo ni zo ta, khawvar veleh a tho thuai a, a thingrem a hawng a, a Thlalak leh a lehkha thawn mite chu a han phawrh a, a mittui a tla zawih zawih a, vanah chauh lo chuan kan inhmu tawh dawn lo chu a ni mai tak si a, kan kum thum chhung chu a rei dawn mang e aw a ti a, ka tawngtaina kha chhan tlak ni lo mahsela kohhran ho tawngtai tal kha chhan theih. A chhan theih lul lo vem ni chu aw, a ti a, a rilruin Pathian a mawhchhiat ta hial a ni. Chawngbuanga thih thu lo thang ta mai chu mak an ti em em a, a khuain an sun a, ruang men tur awm lo mah sela nula leh tlangval ho chu zankhuain an inah an zai tlei var zak a. Upa pui thu deuh te chuan a sakei kah zana sakei chunga a chuang kher kher kha zawng a fel lo a ni. Hetiang hi upa in an duh loh a nia tiin an chhuan lam a. Chungbuanga nu leh pa a then rual leh Thanchhingi leh Rengpuite tuar dan zawng zawng sawi sen a ni lo. Tukhat chu a pa in Chhingi hnenah, Chhingi, i nau hruai ila kan thlam thing kha va phur ta che. In phur thei lawk lo va, mi in an phur zo mai ang tiin thlam ram thing phurah a tir a. An unauin an kal dun ta a, Lalhminga chuan kal pahin sava a veh a, a u a um phak lo va. Chhingi chuan amah chauhin thlam hlui chu a va thleng a, a lawm rawih nia a dinna ngaiah khan a ding leh a, an chul hlui chu a thlir a, a lawm rawih ni te kha a hre chhuak uai uai a, an bung tur kal pah a an hlasak chang tawp ber tin kim dawn zel ila tukram chulh hun tur te lenrual kim ten kan thuanna tlang nghilh ni awm tak ang maw an tih ho lai te kha a hre chhuak a, mihring hlimna leh thlawh hma hi thuhmun reng a lo nih hi reilo te a lo pul a, reilo te a buk a chul leh mai a, a ti rilru a, khawhar taka a hawi vel ruai ruai lai chuan thlam char thing zar roah chuan thu ro mal tlat pakhat te hi khuar awm deuh mai hian a lo hram det det a, a han en a, amah anga khawhar Tihlimtu thian pakhat mah nei lo ang niin a hmu a, Pi Romani hla ṭah lai ni kawl kung zamual liam thei lo, lawmlai parte lungchim taka then zawng then zawng te chu aw, ka riang lua e lung duh sul hmun hlui nghak thu awm har chu lo aw i dung thulin tiin a zai riai riai a, a chang tawp lam phei chu a sa tha hlei thei lo va, mittui chu hru chung zelin. Par chhingchheng te an bul leh dawn khua tha lah dawn har min hrilh khua ro mai a zam tar leh e kei chu riang hlei fam ro lung ngaih lai tuai te lung hnem aw hla thu chu a lam kim thei tawh lova a chang changin a rawn sa zawm leh thin chumi nia chhingi thingphur chuan tumah hmuh a duh lova engmah hmuh fiah theih a ram a nei bawk hek lo nikhua a lo rei a khawhar lungchhia a lo reh a thlam. Thla tam deuh a vei hnu chuan Rengpui chu Aizawl dawrkai tlangvalin an rawn bia a, tlangval hmeltha leh hausa tak a ni a, zu a in lo bawk a, thla khat lai a cham chilh hnu chuan Rengpui pawhin a lo ngaina ve ta deuh a, a hmangaih ber lah beisei tur a awm tawh si lo va, neih mai a rilruk ta a, lehkha an tar a, a ni a lo kim in mawi ropui takin an innei ta a ni. Thanchhingi erawh chu a beidawng duh mai lo va. A mumangah te hian chawngbawng a lo haw a, hlim takin a lo inkawm thin a. Eng pawh ni sela, ka nih nih ka ni mai ang, kum thum pawh a la vei hman lova, ka nghah zel rih phawt teh ang tiin a rilru a ti nghet sauh sauh a. Ni khat chu a thingrem hawng a lehkha thawn hlui te a ching chhuak a, ka chanchin eng ang pawhin miten lo sawi mah sela, keimah atanga i hriat ngat a nih loh chuan lo ring duh suh ang che tia a ziak kha a han chhiar fuh a, a rilru harh deuh huai a, a thih thu te pawh hi dawt a lo ni reng thei asin aw thutang dik lo lo ni hlauh sela ka van ti em a ti rilru a, amah leh amah a inhnem chawp a, beisei awm angin lang lo mah sela beiseina a chher chawp a, suangtuahna hmangin hun thar lo thleng tur a thlir lawk a. Amah a sawi ngei a hriat hma chuan beidawng lovin a nghak zel rih dawn a ni. Nghak chhuah nghah chhuah mi ni tak ang maw? Ka kha bung rukna zawng chu a ni leh a. Tu harsa awm pawn ka hre lo a, thlam ram tih kha chu thlam hlui tawh tihna a ni a. Ahh chuan a dang hi eng nge thil ahh engmah han harsa deuh kha. A awm pawh ka hre lo a kah zawng ka ni rawh se aw.